A hlawm khawp mai a helai hi sang tha ropui mai sia maw hu meter za dawn chu ni thla daih ang thla sang lutuk helai fimkhur a ngai hei mau hnah tling khawm mai mai kha a nia helai hi tawlh liam peu theih kha a ni tawlh liam peu dentix chhak lam mau awm ho lah hi hei a ro tawh em em mai bawk sia fimkhur chu ngai ve hei hei ni nghal vuk mai sang lutuk gumboot nen chuan a hit viau lo ni a hei a kham pang hlawm ve a kal ngaihna awm lo hil zawk mai thei a ni. Lai hi kal a har khawp mai a a chhuk thlang a ho back gear ngai ha back gear helai bak hi chu hmun har a awm ka ring tawh lo deuh maw khu lai a a mual mual inhmuh khawmna lai bawrah khawn har deuh hlek chu a awm mai thei a. Aw helai hrui hi nghet dawn e khang ho kha chu maw aw chhuk thei ang aw a dar ah te i rap thlang a aw hello nia zawh tur khan a awm lo lutuk a rope ho te tal kan lo keng lo tawh chuti vel chuan hei a ri thla leh bian bian ang e khutah kan pawh thla dawn pump house atangin an zawh chho leh ang chu nge ei ka khawngaih lutuk a han chhuk thla phawt ang e. Zira chu chhuk Moses a nen chhuk thla kawng an zawng a hu kal theih tawh thlawt loh chuan lehlamah khan bei leh ang heng lampang hi helai mual a chhuak tha law law tur hian kal mai te pawh a ngaih hmel khawp mai kal theih dawn maw a awle an chhuk thla leh mek a hu rem rem leh mawi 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 zo hma hi an chhuk ve leng a tunai hu awi en khuan khu in tha thiam mai ang pui vit vit tak a ni chelhna tur kha pawimawh aw a bul chat chat zelah khan pum rawh aw a lei seh chin zelah khan aw pu lam te an lo hrilh zel bawk a. Tin vel hei kawng a har tauh tauh khawp mai vawiin chu a hre nuam e engtin nge pialthleng lui hian hun rei zawk lunglei mipui te a chawm ang a chawm thei ang tih kha vawiin a ah kan kal chhan ber chu a ni a khawi lai hian nge khuap ila tha anga engtin nge tui a luan rei thei ang tih te khang zawng zawng kha ngaihtuah a ngai a chuvang chuan a pawimawh zia kha ih ah lunglei lam pawh niin lo hriat a hei khilai a hnar a bawlhhlawh paih te pawh kha ih kan chhim kha a tul tak zet a ni tui nei lo hianin ih kan kan awm rei thei lo environment tel lo hian kan nung rei thei lo tih hi kan ngaihtuah thlen ve hun tawh a ni ha kha chen kha kan kal tawh a khawro em em a inhmu thla a inhmu vek a aw chutiang khawp chuan kan lui te hi kan ti chhe tawh a ni chuvang chuanin kan harh thar hi ngai tak zet chuan khu khu tak khawn chhuk thla tawh a la chhuk ve lo a umm lo hun awm a helai pu zo hma awm a hu Engvan chu ni e an kal zel ang helai kan chhuk na khan hei pui ve el el tak a ni khi lai te hian chhuk thla bir thla ve nge nge tak a ni heng thing zung te hian min lo tanpui nasa em em mai a ni an va han tangkai tak a zir pawh a hah tawh a ni ni e thlan a tla barh barh mai tawh a. An ti zel ang. He lamah hian a helna kan zawng leh rih dawn a ni. Lui kan la pawh rih lo ang. A mual awm dan atang hianin a la fuh zat lo tlat. Har ve det maw. Chuanin he lamah hian kan han bei phei leh rih phawt ang e. Ve leh bek bek mai a. Hei tiang lai mai mai te hi har ve duh nek a an hnuai lung ho khu dup lo ve ropui sia lai vel hi chu hei a khawk rawk khawp mai a tih hi ni deuh mai a lung lian pui pui pial thleng tih te pawh hi a va han inhneh tak e pial chep ang deuh deuh te pawh a tam a ti hianin bawlhhlawh hi lo tling khawm thin a aw khang ho kha ih kan bawlhhlawh paih duh dah ho kha ti hian a lo in man khawm ve leh thin a hei mau bul tang thing zung leh khatiang neuh neuh khan a in fawm khawm tut zel a hei pawh hi hai ila chuan a chhah viau ang bawlhhlawh hi chutiang vel chu a ni a aw hei an kal deuh hrat hrat reng mai a ni vawiin chu nuam rap nuam rips nuam zik lungah hian gumboot hi nal ve mah mah tih chu a ni a umm changel hmun awm tha a aw hnar kha pawimawh ta a ni hnar nikum hmasa lamah te pawh thing te han phun a a tha chho zel tur a ngai ila hei. Lui hi han en ila hei a ro zia hi maw nakin lawkah chuanin kan ram hmun hrang hrang te hei hi kan hma bak tur a ni hnawng awm loin ramngaw chhiat kha chuan tui te hi a inkhawl thei lo a ni aw thing lian tha te kan nei lo chu a inkhawl thei lo a ni hei te hian heng hi nakin lawk a kan hma bak tur a nih hi aw e kal na dik loh hi hengah hi lawm hian kal vek la lo ti ti tui lutuk a vel khap khap hi hei a hahthlak a kan han thu chawl zawk a. Kan tan kal tan leh ang tunah hian dar khat leh a chan ve ri tep a khu lampangah min lo hmuak dawn a mawng lampangah chuvang chuan kan chawlh rei lutuk kha a fuh lo ve thei bawk si a an kal leh beuh beuh ang uuh hel dai nuam lutuk ngaw chhung ngaw hnuai hian thli tam reuh bawk sia a va nuam em lunglian rapthlak lutuk a lo awm a hei. A kal pangai hian kal mai mai thei loh hrim hrim hian khawk rawk dan chu maw helai lui hi mi pawh an tlawh pawh khat hei hi hei lungpui pawh lungte in a kam ki loh chuan a tih kha an dik fu si khi a lian a nia aw helai a chanve chung lam daih ah a ni ta a ni kam ki na khi maw kam tlu dur mai ang tih van hlauhawm ve. Let's go, let's go, let's go. Photo session an lo nei mek a. Tui la awm lo leh thla ngar ngar a hei ro thla leh ngat ngat ni a nge tui kan pawh thlak ang eng chinah nge tih kha a hriat loh reng reng mai ni ai khai environment humhalh kawngah hianin kan tan leh zual chu va han tul em ve aw tih a lang reng mai hei. Kan tui kan lui tha ten heti min peih loh san zel mai chuan a khai tha dawn lo tawp mai tun atanga kum sawmah eng engtin nge kan engtin nge kan awm ang tih kha ngaihtuah tel kha ngai ni kan ngaihtuah thlen phak kha ngai ni chu chu eh vawiinah pawh helai kan zawh chhan ber a ni aw aw helai hi hei mau hmun te pawh a tha hei ti hian chuanin. Helai hnuai hi tui a lo tling ve leh a ni fim tha em em leh nghal a ni in a chak awm khawp mai se hei khawi hmunah mai pawh hian kan plastic waste hian hmun a luah hnem zia chu maw a tiang khan hei helaiah pawh zel khu khawi hmunah mai pawh hian a thleng vek mai a ni kan bawlhhlawh te hi helai thing mawi khawp mai a hei. Ih ta hi a hnuai pawh dai nuam e. Nuam ruih ruih tak a ni nuam ruih ruih tak a nuam lutuk a vel hi kan lui dinhmun a ni la ro thla leh zel e aw helai atang hianin hei tui lo awm leh a hei chu tlemin pangai ve leh ta deuh te pawh a tih theih awm e an fim an thianghlim thei kak kak khawp a maw hei fim tha tak a ni fim tha tak hmuh nawm lutuk mahse tui hi a la tam lo a ni a tak ai pawn awm nek nek dawn nih hi aw tha tan e he chakai chhi tho te pawh a ni ang a khu lam atangin hmui an rawn chiah chho ang a a zawh thla te pawh a ni zawk maithei a ni chhak lam kha chu zawh chhoh kha turu tak a ni peih awm loh zanah phei chuan maw an tih ngai ka ring lo bur mihring hnu hma awm lo reng reng chhak lamah kha chuan mi hi tan zawh peih chi ni lo hrim hrim a lui awm dan hi khawk rawk tha em em mai a ni. Aw hei lui chhuat pawh a hnawm dap mai a ro ngawih ngawih ang kha ni tawh lo hram thla sela an van ti em aw. A zir thla zel tur a ngai tawh ang helai atang chuan khuapna lai remchang te pawh kan hmuh chuanin gps nen a han ti ang a location a pawimawh dawn a ni a le ka leh beuh beuh ang chakai chhitna hnu hma a awm zeuh zeuh a. A lui pawh chhing chhe over tawh lo turah te pawh ngai deuh tan teh ang lengkir hel ngai a rap thlak thei lutuk a helai pawh lo tling kang mai hei tling kang mai tha e tha aw helai kaikuang. Awm ve nek nek tawh a hei he hei awm ve nek nek tawh mai hei va hmuh nawm reuh e an thlah pung thur thur a u lui nung cha maw cheng chak ai tih hu lai sangha an awm a hu lai hnim hnuaiah khuan tlang kual ve zar zar mai hu a tha e. A lawmawm e helai chuan tui lo luang ri ta har har mai a ri pawh mawi khawp mai tui luang kan hmu ve ta heng te pawh luang ker ker a ni hei a heng hi kan duat a van ngai em kan humhalh a va han ngai em rinawm takin i tan leh ka tan an lo luang char char a ni tih kha an tha dawn a ni aw tui in tur i neih theih na a nih hi an rinawm a ni helai hi chu kaikuang pawh a lo lian ta khawp mai hu. Lo lian tha ta al al kha a fiah lo ve ang khaw a lamah te lian el awl hlawm khawp mai hmuh nawm e hmuh nawm tan e uh hu lamah khuan chhuk tha tawh a helai kha aw. Helai vel hi hei kan han en uluk deuh a helai tui li tha tak lo awm sa bawk nen a mual hi he lampang hi a zia bawk khawp mai a lehlam lehlam hianin lai hi a dar tha lai ve bawk a nia tin khami lo awm tui lo awm sa bawk nen khan. A tha mai ang em aw tih te chu rilru awm a thla te kan han la zel ang a tiang an nin hotu ten an lo en fiah ang a aw chung vel te chu eng emaw an dawn a ni hei hu laiah te khuan in han khuap ta sela helai zau zawk hi han chim chho ta sela eng emaw chen kha chu mipui mamawh kha phu hru thei ang em tih te kha rilru an awm ve a nih chu heng lai te pawh hi rem khawp mai a aw khuah nan chuan a kuang awm dan hi a zia phian bawk a. Khuah rem deuh kan tih lai kha khi lai khi nia lai hnai vai a ti mai lo khan he lai atang te hian khuap ta ila thlang atang hian a fuh awm mang e aw tih te rilruah chuan an awm a lui kuang awm dan pawh hi fuh thaw khat viau chuan ka hria a ni tih deuh zung zung loh chu zira khu a haw phei leh ngai dawn a keini hi Sunday kan cham thung ang a. Tih vel te a ni a chuvang chuanin a rawn kal thla deuh zung zung dawn anga fimkhur tak zelin tawn tirh lam kha khawk rawk em kal a sawt lo a tha heh bawk sia a lui hi kan hmuh ang hian hei a fai tha em em mai a hei hi khi laia tuna an thiar chhuah bawlhhlawh an thiar chhuah mek kha chu hemi paih ru thin te paih kha a ni mai a mihring thli a ni lo a pialthleng lui hi aaa in la chhawr dawn lunglei hian in la tangkai pui dawn lutuk a la tha dawn lutuk a ni lo duat rawh u lo duat nasa teh u aw chu chu kan sawi dun a hei plastic hmuh tur awm lo a en ve mauh teh u hei a thleng thla pha tawh chiah lo a ni heng lai hi chu maw. Hmuh nawm tak a ni hi chuvang chuanin khuah tlak ih a nia khuap ah khuap han tih khan umm hau tak dawn a marawh chu tui mamawhna san zia kan hre vek a tute pawn mamawhna a sang a ni he pial thleng lui hianin June atanga November vel thleng a chawm chauh a chuvang chuan duat hi chu a phu a ni humhalh hi a phu a ni inkhuap theih phei chuan a tha dawn lutuk kum tluan a inrin tur tui a pe thei ang zeuh a hnar lam kha thing te. Phun belh tau lo maw a van tha dawn tak a siam that tui hna hi kan nei kir leh theiin ka ring a tuiah chuan lunglei khawpui chu in buai lo vat ang ei ru then de de lo khan maw thil kha eh khawi a tlu tep lawm le gumboot nen a lui kal chu nin awm ve vek. A ni hei hmun nawm zia hi maw thil kha nakinah pawh a mei a khuahna tur te pawh an han thawk ang a mipui kha han kawlh tak mai ula maw ei ru mai mai tur kha thawk lo sela mipui khan monitor hmak mai tur. An ei ru ngam dawn lo a nawm zia hi maw en kual lawk teh ang hei ti hian plastic khi lah hian pakhat a awm zeuh a tin mihring thli kha a thleng thla pha lo a tui hi a luang tan ker ker a ah tiang vel chu a ni a hmuh nawm a nia helai hi. Hian tlem a lo awm a aw khatiang deuh mai mai kha a ni a chhan chhuah a la har dawn lo a ni a hnar erawh beih tak zet a bei ngai anga tui hna a chhe tawh em em a aw chuvang chuanin. Chhan chhuah tlak a ni chhan chhuah tlak aaa va han tha dawn tak umm tha lutuk ringawt duhthusam a ni duhthusam hmun a rem lutuk umm gumboot bun van neihna thleng vel ah ta chiah mai dai hmih hmih mai ni chu vel ah tlat mai na mawi mawi ten huh hlau em em in an hel a. Hei dai phei leh hmiah hmiah mai ni maw hei ve leh tlat lung pang velah kha chu a nuam chiah lo ri thla pur pur mai la tawh a khai lui kuang in nei tha lutuk a fresh zi hi maw hei sar sar mai a eee fresh tak a ni fresh tak mihring sul hnu pawh a tam lo a a awm ve zeuh zeuh pheuh pheuh tih chauh a ni an to fim that zia hi maw aaa mawi tak a ni mawi tak tui lutuk tiang tui thianghlim tui fim tha. Hian tlan thei tur hi. Inthik awm rum rum a ni. Aw tiang lui thain lo na nei hi tih bawlhhlawh loh tluk a nia. Tiang lam te a an bawlhhlawh ve deuh a nia. Kinah chuan heng tui tlan tui thianghlim kan tlan avang te hian hrisel te pawh hi a keng tel vek a ni. Chu lai chu a pawimawh em em a ni. A tha lutuk lui tha lutuk a nih hi. Khu lai khu a lo insil dai a zir te ho. An thianghlim sar sar em hetiang mihring thli luh lohna lui tha hnai vai in tui tlan mek ni bawk si hi chu in ti chhia a nih chuanin Nakinah naupang zawk te thangthar ten an la dem khawp ang che u. A lui hian a nula hei thawmhnaw chhia hlui leh eng ilo khan a la thleng thla pha lo hrim hrim a ni heng lai hi chu. Khi lai kha chu kan hmu zeuh zeuh a, a fresh zia hi maw fresh lutuk in bawk bawk tlak a ni. Chuvang chuan humhalh humhim a ngai a ni. Chhan chhan tlat ven him tlat kha a ngai a ni. Tul tak zet zet a nakin lawkah chuan ih humhalh leh ven him a nih loh kha chuanin khatia kan kan veng him a nih loh chuan a chhe leh mai dawn vawiinah pawh heti anga scout anga ka tel ve thei hi ka lawm khawp mai ka inchhuang tak zet zet a ni pial thleng pial tlep kha a awm chho tan tawh dawn a ni a mawi khawp mai a lui kuang vel hi kan en pah zel bawk ang aw nuam dawn rap mawi hmuh nawm zek zel dawn a ni ti vel hi lui kuang hi mawi chho dawn hei lungsum tih le a come on guys pits Pawt tu tur hian lehlam a lo hawi san vel a pawi lutuk aw a mawi khawp mai a hmun vel hi kurung deuh reuh in a awm thla tan a mawi tak a ni kal thla zel ang a. An thleng thla ve tep hnai chuan ka ring a la kal bik miau hek lovi midang pawh hian la kal bik chuang lo va zawh chhuah hi an la ni ngai lem lo a ni nge kan han scout thei hi lawmawm khawp mai a mawi lutuk het het. Dai lo lo dawn mi. Dai lo lo mai dawn. An nal ve. Đúng rồi thế, chào tụi em. À, fit trek trek khóc. Lên chứ. Lên chứ burnout chắc khóc mà. Ơ Nia helai te pawh hi a awm tak a ni a awm tih tih tak a ni khuap chiah mai lo a hei lung pang hi sang hi lehlam lehlamah tling teuh thei dawn a ni. Hmuhnawm tlat hmuhnawm tlat tu leh tan dawn ang riu mai kan kalkawng hi ah ah thing tu luang te zawh ngai dawn a ni saw thing tu luang Vel a awm lo reng reng pang hi maw zip te zip te ha picnic thui tawh khawp mai vawiin chu hei hian phei a a tui khat vek lo a rit lutuk tawh helam phei chu hei he khai he khai he khai he khai. But but rik tak a ni ka ke pen a ti bui vek tham mawle helai chu van nuam reuh ve li hi. Dawng hlawk hle mai. Ka pen a ti buai vek alawm le. Ha. Lai chu awm thleng vel. A. An cheng kual lawk dawn mi. A chak awm ve. A. A thuk lo lutuk dive na chin lo hei helai lung a awm. Ngam na men. Nia helai awm dan hi nalh bawn tawp khu. Helai hi mawi khawp mai a. Khawh pawp khawh pawp naute khawh pawp naute khi lai hi en ang aw khi tlai te hian tui rawn luang chhuak her her mai a khawh pawp naute a style tlat thei hi mawi zuks mawi zuks a ni ka lang tel ve duh hrim hrim mawi lutuk maw hian a tlat mai a aw a mawi lutuk hei fai lutuk heng lai te hi maw. Mihring sul hnu bawlhhlawh awm lo khi te khi zir a awm chuanin hei kan han hawi kual ang a hei thlang lam pawh a mawi em em mai a ni aw heng hnim hnah hnah ro thing chang ro tla vel te hi chu e a ti mawi tu nia a tawp lo heng hi chuan maw le a hmuh nawm kan thleng ve hnai tep tawh chu ang ring a amaherawhchu. Hre thiam lo chhut thiam lo internet signal awm bawk si lo maw hei heng hi u chang tui anih hi u chang tui huan duah hi maw a hmun hi mawi na rawh helai hi leng kir deuh reuh awm nge mawni mawi tak a ni hei khi lai khi chin chin rang a awm a a thlawk daih aw tiang vel hi ni. Hmun hi mawi ruih ruih tak e hling ka hmet a la rap thlak e tur ut ut mai a hmuh nawm ruih ruih lutuk hei tunah hi leng tir ve deuh reuh awm a enge dinhmun ka la hre lo an thlir ve mah teh u mihring thli bawlhhlawh thlen phak lohna hmun hi nawm zia hi maw nuam tak a ni nuam tak plastic bawlhhlawh hmuh tur awm lo. Ni ringawt mai ni kan thleng thla a hei mawi khawp mai helai khawh thla te hi hmuhnawm ruai ruai tak a ni ruih ruih mai a ah lo zal leh ta hei kal sawt leh deuh hlek turah te pawh ngai ila tunah hian thum la chan ve pel tlat tawh mai ah light kan keng si lova chuvang chuan. Thim chi loh an kal chak deuh hlek chu ngai dawn a ni push lui ve deuh hlek chu ngai dawn a nih hi ding hming a hming a ni leh nghal mai a lungding kan tih ni hei zir a ni hming kan phuah a nih hi a len zir hrih na hei aw zir a zir hi palian tak mai ni a aw. Khi khi lo mai mawi khawp mai lai vel hi an thlir ve deuh an thlir ve teh u mawi tak a ni pial thleng pial tlep thleng nice hming nen a inhmeh hle mai hu hu lai lawk khu kan chhuak thla tep tawh a en thlang an en thlang mawi lutuk mawi lutuk let's a ni mai let's a va nuam va hu lai ho ka zu thlir lawk teh ang a kal chhunzawm thla leng a hei group photo te kha han nei a nuam khawp mai a mawi a ni mawi nuam pil tlep hi maw hi turu tak a ni. Turura a nawmna em em chu zira rawn skate aw haw tawh lut rawh ah helai pial tlep thla vel hi a han fang vel dawn a ni aw aw a mawina leh a hmuhnawmna em em chu plastic bawlhhlawh kha a awm lo a ni chu chu va han mawi va han hmuhnawm tak em kan tih nih chu aw a nuam hle thu a thu ve leh reuh zek aw ka but ah tui lut leh a buai thlak tak a ri chhui chhui mai mawi lutuk nuam tum hei. Pial thleng ni awm reng a mawi ni hu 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 mawi lutuk hi hlat zia khi maw zau sin mawi lutuk mawi lutuk mawi lutuk nuam lutuk tiang lui tha lui him an lo la nei hi ropui hle mai. Ka but Kal ri chek chek tawh mai. Tui lut leh a khulai lawk khu tui an lo na ni tawh maw an tui khuah tui pump na tui lak na a nih chu. Kan pui pawr pawh ni lo nia. Ale. Kan pui pawr pawh ni lo zira hian hian. A thuk em? A vawt nuam em? A thuk duh lutuk hetiang lungsum ho hi. Aw tiang thleng chu maw lungsum tiang thuk deuh deuh hi tam a. Aw. Ai phei chuan fimkhur a ngai. Aw. A tih chhan chu maw sap ho hian in tiang hi an nei a hei. Aw. Bel deuh deuh an ti thin a. Kan ramah pawh ve reng a maw? Tihian hei an mi ramah chuan an siam chawp a keini chuan in siam chawp ngai lovin. Duh ta sa sa vawi khat chi ka ti leh dawn. Ah. Tawlh leh chhin dawn a ni hi. Nuam dung dung tak a ni khi ta tang hian pial tlem thla vek kha a ni mai a nuam lutuk mawi lutuk mawi lutuk maw se kin lawkah min rawn picnic anga. Nuam te hnu chiang tih chu hlauhawm khawp mai umm aw phal miah loh umm kha kha thu nei tu te pawn ih englo a ngai a ni helai hi chu maw englo chi loh kal zu ti hnawk piah suh u hei helai te hmuh nawm rapthlak tur maw hei mawng zung. A zira kha engtin nge kan zu camp pang khalai chu ah khan an zu riak an zu riak dawn mi i chhungah khian zira a awm a a eng le a a nuam dawn tlat helai a hei a va nuam dawn tak a a han riak chak va hei mutna rem lutuk awm sa bawk si nuam dawn tlat nuam dawn tlat khi lampanga inhung te kha a fuh zia chu khalai kha dan chah a nih chuanin helai thleng thla tur hi bawlhhlawh awm dawn lo tihna a nia. Zu a fuh em em a ni fuh tak a ni khilai hung kha maw vawiin hnatlang keini hi helai ih bel chiang tura kan hotu ten min ruat kan ni a kan han kal a ni a bawlhhlawh kan thian ta lo a viewers lam khanin inhriatthiam kan ring kan thil tih kha helai hian zawh chhuah vek a tui han khuahna tur te khatiang ang scout tura tirh kha kan ni a aw chutiang vel te chu khi kan sawi bawrh bawrh duh a nih chu. I hum him ang u, i veng him ang u. Mihring thli bawlhhlawh kha awm lo hram teh se. Lunglei tan phei chuanin in tui tlan a nia. Ih thla tam tak a chawm chauh a, chuvang chuanin in zah hle turah ka ngai. Kan zah tur a ni, kan tui te, kan lui te, tui in tur min pe tu maw hei kan zah tur a ni, kan zah ngawih ngawih tur a ni ti bal lo hram rawh u tiin kan ngen ve ngawih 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 duh cheu a ni aw. Mawi thei si aw tin hei nawm dan chu maw nuam tak a ni nuam tak a ni a him lo ang tih mawlh hi ni ka hlauh ni a him loh mawlh hi hlauhawm a ni e lo veng him hram hram teh u hetiang ven him hnathawk tur hianin mitin te kan pawimawh tih hi hria ila department kutah emaw N G O pawl hrang hrang kutah emaw khan dah chi ni lo. Mitin te kan pawimawh luiah lui kal zawng zawng tumah kan invil vek thei lo kan invil reng thei lo aw chuvang chuanin mitin kan pawimawh e aw tihian helai tui lakna hmun pawh kan thleng thla a helai pawh hi sul hnu awm nual a vawiin an tihfai te pawh a nih kan ring a khulai pawh hu hu chuan an lo tifai a helai pipe a chhuk thla a hei pipe a an lak thlakna a lo ni leh ta a ni khutah an la thla hei hi pialthleng lui hi pawimawh leh zualna chhan chu tihian gravity in an la a ni. Khawl vel tih nun ngai lo khan tihna a nih chu chumi hmang chuan an la a hian fur chhung zawng ruahtui tlak chhung zawng kha chu ti hian lunglei mipui te a chawm thin a ni chu chu hei a kal a awlsam si a kan ti hnawk ang tih hi ka hlau em em mai a ni inkhap thei a ni si lo va kan picnic a nih pawn. Keimahni hnawm theuh kha hawn leh zel ila a tha ang. La hei pump house kan thleng ta rup mai rup mai a. Pialthleng lui bik lakna kha nia. Aw aw. Hei hi pialthleng lui bik kan lakna kha an ta maw? Aw. Tha lai pawn hei a la zia khawp mai. Aw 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 a nih hi. Hei Pu Zohma te nen kan han feh chhuak ania vawiin chu. a nuam khawp mai a aw pialthleng khai rin a lo la fai a la fai khawp mai hei a tan tira bawlhhlawh motor atanga an paih thin leh khilai PNE department chawlh buk sak atanga an paih thlak khami bawlhhlawh bak kha chu kal lo mipui thli a ni bawk lo a a lo la thianghlim khawp mai a lawmawm ka ti hlim vawn him a ngai ven him tlat a ngai aw hei hi a tha lutuk lui tha lutuk hei Pu Mapuia project safe lawng. Pu Mapuia, hei hmu leh ta, aw hei kan va han inhmu har em em ve, helai hmun kan han hahchawl ve ang a, keini pawh khulai lawkah khuan tlawng kha a awm a, ih hman kumah ka video ka ti lang tawh a, ka zuk kal lo mai ang a, kan duh tawk ang, aw save the riparian hmingin kan khar ang. Dawn lo ve ang e. Aw a nia. Riparians member kan thiante kha kan veng lam an lo hnar tlang tho a. Aw Bethlehem. Aw. Bethlehem ah. Min ti dam deuh e. Aw. Veng mipui te hriat thiamna ka ngen. Aw a pawimawh kha kha keini pawh kan phei nul nul a helamah hna tlangin maw. Mahni veng then mek lai a lunglei lo va then kha nga ti nge in ti mai se a. Aw. Kan tui tlan hnar kha. Umm. Hetlama pawk rem a hmai an lo siam tawh sia kan veng siam hma khan. Umm. Kan lo awm hmasa tawh sia. Umm. Pawimawh kha kha. Hriat thiamna ka rawn bial nih chu. Yes kan inhrethiam tlang ang. Aw.